Tapchhak titi episode ngana Pu Lalthianghlima hun tha tak min pe a kan lawm khawp mai a, vawiin hi hun te Pathian ni te a nih vangin a tapchhak lo a, amaherawhchu documentary pawimawh tak atana ama tan pawha tha tura Ngaih a nih vangin chutiang te chu ka han sawi duh a, tin thil thar kan nei a, microphone tha deuh mai min sponsor a zawi tep pawn tawng ila a clear tawh dawn a. Tin hei ka pu Lima hi a lo nuam sam mang lo a, amaherawh chu han Sawi thei tho turah chuan ngai ta ila a tha awm e. Di sawi tak bawrh bawrh nghal ta ila maw? I pian kum hi engtik kum nge? Sangkhat zakua 42. Sangkhat zakua 42 engtik thla ang nge? A thla chiah ila hre thei nge? August thla. August thla maw? Chuan ni leh Umm i pa hming. Umm Chawngchhuana, Upa Chawngchhuana. Upa Chawngchhuana maw? Umm chuan i nu hming. Deng Lumi. Deng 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 Lumi. Deng Lumi. Deng Lumi. Rumi. Aw Deng Rumi. E Deng Rumi maw aw a ni a chuan unau engzah nge ni? Panga. Panga a nia a upa ber nge ni a? Aw upa ber upa ber. A pathum la ka nei chu. Tunah hian engzat nge la la dam chu ti mai la in awm a? Pa Bungkawn a thil siam mawi kan naupang ber la dam a, Republic ah ka thlang che hi Rinawmi a la dam bawk. Pathum kan la dam a nih chu. E a nih chu. Chuan engtik kumin nge a nupui neih i la hre thei ngem? Sang 163. 163 ah nupui i nei a, chuan i nupui hming kha Parchamliani ni a, ni leh chutah chuan pakai leh lawk ila i nupui ka pi Pari nu leh pa hming an zawt sawi lo lo ang. A pa chu Chalruma a nia, a nu chu A nu a pawi lo aw chuan fa hi engzat nge neih i neih? Keimah chuan sawm an nih chu. E a va lo awm ve fa sawm neih theih te chu i ropui lutuk a nia tunah hian an la dam kim em? Aw dam kim an la dam kim thlah. E I van van nei ve tawh rawh, Pathian malsawmna i dang a, fa sawm han nei tur chuan hrisel tha pawh ngai ang a, tin ka pi pa te pawh hrisel hle tur a ni ang. Mipa pali Mipa pali leh hmeichhia paruk paruk aw sawm eng chuan nia aw. Tu hi engzah nge nei tawh? 34. Tu 34 lai mawi nei tawh? Aw, 34 ka nei a. Tu chuan i nei tawh em? Tu chuan aw khup thum hmu an tih hi tuna Lalhmuchhuaka fanu khuan fa nei se khup thum ka hmu. Pu Hmuchhuaka fanu ina fa nei leh chuan i la Pathian khawngaihna zara i la dam zel ang chuan khup thum i hmu thei dawn tihna a nih chu. Tin, Pathian in hriselna te pawh a pe zel cheng a, dam takin khup thum hmu tur pawhin duhsakna kha a hlan nghal ta che ni. Sela tha nge chuan ni le hei ka pu Hlima hian chanchin ngah tak mai hian nuihza thlak tak tak ngah a ni a, chungte pawh chu nakin ah kan lo sawi chho zel dawn a thlirtu te chuan chumi lak loh lai kan sawi duh chuan kan channel te kan channel han ti ve tawp tawh mai ang i tapchhak ti tih kha mi kha min lo enge hlimpui thu te kan hriatin ah. Kan lawm a, min lo like a, min lo share a, min lo subscribe sak a, a tluan a min lo en sak zel turin ka ngen cheu a ni. Chuan i tute chu la dam kim tak, an la dam kim em? Umm chu an sawi tai la Pathian ropui nan ka tu tu 39 ka nei a. Hei tunah ka fate la dam kima sawm kan nei a, tu 30 pakua ka nei ta a. Ka tute hi 34 nia tah khan pakhat mah boral hi an tet sen lai pawhin boral an la awm lo, an la dam kim thap. Chu chu Pathian ropui nan Pathian malsawmna i dawn hle a ni chu tiraw? Pathian malsawmna a ropui tak niin ka hria hei. Ka thian tha te kuala kan han zin te pawhin ka thian tha te hnenah hian uanna ni lovin Pathian ropuina ka malsawm tawn ka sawi chhuah nan thiante hnen pawh hi ka sawi thin. Mak pawn ti tawh mai. A ropui hle mai tiraw? A ropui ka. Chu chu inchhungkaw chanchinah duh tawk ta ila tiraw? Chuan khawtlang lamah hian i tlangval lai te that lai te han inhmanna i nei em? Inhmanna vak ka nei lo. Hei tun hnu hian hei aw tunhma kan Nupui kan nei hnuin hei khawtlang politics party lamah te hian aw Congress ah hian Congress ah khan sorkar ah khan kan awm a, kum 25 treasurer ka ni zawn. Ehe, a va pui ve. Chung te tak chu lo a pawimawh na chhan maw? Ka kha ziakin i dah lo nga tiraw? Dah lo. Chu tak chu nia ziakin ziaka chhinchhiah thlip thlep hi awm tawh si lo a. Kum 25 Treasurer ni Congress, Indian National Congress a kum 25 heta unit bik a ni zawn thei kha chu tunah chuan an awm tawh lo hrim hrim ang. Hemi khuaah chuan record kha chu i siam i siam der a nih chu tiraw? Chu. Upa pawl NGO ka inhmanna chu MUP ah hian kum 22 ka thawk bawk Treasurer ah. Tunah hian Pu Zahunga hi Pu Zahunga aw Tluanga Tluanga saw nang ni tawh lo e ka hriatna te tha tawh miah lo hei ka haihawt sia sum lam han khawih chi kan tawh lo Tluanga Tluanga hi inthlang hi pasal kha maw saw saw he i ni ve tawng te kan tia inthlan khan ka sawi lawk vek a a chu chuan Tluanga kha kan thlang ta a ni Tluanga la thawk a hei a ni va lai hneh takin tun thlengin A rinawm takin a la thawk a lo awm khawp mai. Aw, chu khawtlang lamah chuan. Chu chu ka inhman a zel ni mai. Political party ah Indian National Congress hemi Lungleng Unit bikah hian kum 25 chhung a zawnin Treasurer a ni a, chuan MUP Lungleng Unit ah hian a zawnin kum 22 Treasurer hna a thawk bawk a, hetiang mi hi Treasurer kum 22 leh kum 25 ni khawp thei chu mi rinawm tak sumah pawh mi rinawm tak i ni tih kha a hriat mai a, chuvang chuan i ka ngaisang khawp mai che ka mi chungchangah khan ni leh kan han pakai tan chho dawn tanga i vanglai chanchin han sawi ta ila maw? I vanglai chanchinah hian thil nuihzat thlak hi a awm deuh nual in an hria. An sawi a, kei chuan ka la hre ve lo a, ka ngaithla chak a. Eng eng atangin nge kan han tan ber ang aw? A pakhatnaah chuan khawtlangah khan i zin ta a. Kan tleirawl lai. Aw. Aw, tleirawl lai ka rin tan ila. Aw, tleirawl aw, tleirawl lai tan. A chumi hma chuan I khawi khum a, englo hi an in phawt la, han in dun phawt ila. Tui hi in leh la chuan. Ka lo hritlang deuh a ni, ka hritlang ka khuh nasa tawh a ni zanah. Tui ka in leh la. Tui ka lo. Chuan a ziawm ang. Tikhan tleirawl lai chanchin atangin kan pakai chho dawn a ni, a ngaihthlak nawm dawn khawp mai le. Engtinge in tleirawl lai chanchin chu? Tleirawl lai han tia, tleirawl lai eng emaw hnu hma nei vak chu ka ni chuang lo a. Hei tleirawl lai chuan a in Harh ve tak ka nia. Khawthlang ah te khuan kan zir thin a, khaw ri hlim ho te khu. Kan lo sam ve khawp a, khawvel ka zir lai chuan tin kuhva hi tun chung kan zir kan ka zir lai chuan city hian khawlsawm khawlsawm panga te nia kan lei kan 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 an lei kha thiam te zingah ka an khai kual ta a ni. Chu chumi kuhva chu aw. Aw ei ei tha duh vak lo khan. Kuhva chu i ei tho em? Ei a tlang chu kan ei chauh a. Cigarette te hi a khang ai chuan cigarette te hi a to a. Cigarette kha ka pai a Panama hi. A chan ve hi ka zu a. Kha kha a chan ve ka zu khan kan paih tel kan paih vel thin. Mi hmuh lai. Nia an hmuh lai thian te hmuh lai kha. Chuti vel chuan nia. Chuan i thian te hmuh lai chu i paih a. Aw an kal an an kal diam hnu khan ka thla leh ka zir. Keimah lai kha chu an Ni le kutah chuan khawngaih ni mah chuan bialnu i nei mi? Bialnu theihthiam nei chuan a. Ngaw rawh i lehlang i lehlang em kha khawngaih hnim kha. Lehlang lehlang tho e lehlang te chu lehlang te chu ka kal fo a. Tum khata ka thil tei tawh laia ka tih ve mahni thaka tha tawka ka tih ve chu tun hnu hian ka ngaihtuah chhuah hian mak ka tia, engtin nge ka lo thei chu ka tia, Pu Vanhnuaithanga kan Lalpa kha thil a luak a damdawiin ah kan zawn a, dawn a zanah hian Mualpuia sawn Mualpuia sawn a zawn hleih thei ta lo ka chau dawn a tia, an kirpui leh ta tleirawl pali kha min tir ta Pu Selbuanga ko turin Kulikawn Selbuanga doctor ko turin kan kal ta, kan kal tlai var chho ti tia a tukah kan pa hrilh ta zingah tikhan muangchang a insiam a, mu vak lo kan nia. Tikhan dar sawm dar dar sawm vel khan kan kal tha ta chu chuan ke kawng a nia tlang lo kawngah hetah Serzawl-ah kan Chawngzawl-ah tlang pheiah ke a kal kha a nia. Kan veng kan thlen khan dar li a nia Pu Serbuanga chu kan chho zel a. Dar li a nia. Khawi hlimah khan a hma khan ka ni te khan kan tlai zuk thim lo a tia an tia. Kha kha a remchang kha awm hlei thei lo ka kal lawk hlei thei lo va. I sawi lo lo ni khat thil thu vek. Aw ni khat thil thu ni chu. Chu chu. Chuan zanah Pu Vanhnuaithanga chu in zawn. Aw. In zawn a, mahse a theih tak a zawn a zawn theih tak loh vangin Kulikawn a Doctor Pu Selbuanga chu zan vekah in han ko a. Aw, zanah kan han ko a. Aw, Chu chuan in rawn chhawm. Dar sawm velah kan chhawm thla khua kan thlen a, kan veng. Khua chu dar engzat vel nge thlen ang? Dar sawm bawr, dar sawm vel bawr nia. Et et vel. Aw ni lo, 20 dar, dar thum vel a nia ke kal kha nia maw? Aw, zingah dar thum velah hetah khuai rawn thleng leh ta. Aw, chhun, aw chhunah dar thum. E chhun zawkah aw in rawn thleng leh ta. Dar thum, chu chu tikhan ka ni te khan tlai rawn phur rawh, rawn chhip rawn tia, khaw eng emaw khawn ka pa nau kan ni awm a. Chu chu ka kal tlang tha ta ni. Khawi hlim pan chuan Mualkawiah sawtah hliappuiah ka kal ta. Zan dar sarih ka thleng a khawi hlim kha. Chu chu khawi hlim ka thleng kha ka ni te inah ka innghat a chaw ka bar a. Chu chuan Ka leng chhuak ta, inriatah ka leng leh hman a ni. Nula kha kan rem kual vel a. Ni khat thil thui maw a pa. Chu chu a. Inriatah aw. Inriatah ka leng hman. I leng rei em em lo nge? Leng rei lo e. A kar chhuak leh deuh zel ti kha. Tichuan a tuk zingah khan haw leh haw chho leh kha ka duh sia, buh kha tai kha Kuthang Hira khan a ruk a buara hian paw tumbuin a siam a. Ching thum kha ka phur haw leh a tai ching thum. Tai chu a ri tang reng duh khawp mai a. Tichuan kan veng kha tlai dar li velin ka thleng. Aw ka ri li atangin. Chu chu tun hnuah ka ka ngaihtuah let hian Engtin nge maw kha kha ka lo tih theih chu ka hria mak. Khaw hnim atang chuan chin thum nge? Chin thum ka phul haw le. Aw fa tum bui tih chu ka hre ka hre chi ka hre ve. Buara hian chep ta maw? Buara chep a engtin hei buara lo ni ta se tin a hmawr a hmawr ah te an chep thin a ni maw? Aw ti hian an hetiang ti hian Mauin an chep ta, an chep ta an chawn ta, tah khan hetah nghawng kawl kan bat a an phur. Khaw tum bu an tia chu chu maw? Aw, khaw tum bu. Chuan ni leh mi tawngkam ka hriat i hrisel zia an sawi ah pawh tlawng tlawng atanga mual let i leh dan thu te pawh kha awm lo maw? Nge a kha a leh lang ve tlawng ngahuat ve lai nia October thla hi nia Pu Ruma an hming te kha kan sawi ka venpui te kha Pu Ruma nen ka pu Khuma Ngawr aw chulai chuan Pu Ruma chu tute nge a fa tu leh fate la dam an A pa chu hei Vanramthangi Vanramthangi khaw pa naupang ber a zat a la dam kan vengah chuan maw chu chu nia ka pu Khuma ka pu Khuma a ni ta Chu chu tu te nge a fa te hei Zara te pa hi Pu Deng Khuma Zara te pa aw Pu Deng Khuma a nia Ku Siama a ni leh a Ku Siama chu kan mah pa chung lo chung lung a pa hi a nia. Aw chu nen kawl lian a a tel bawk a. Chhuang lian hi. Aw upa nupui aw pa sawn ni ta. Veng piah lamah kan khaw leh lamah Pu Taihnuna Pu Taihnuna leh Pu Thangluai an tel bawk a. Tichuan Reiek puk a kan riak ta a. Nghapuan kha kan veng a, chhunah hian anni chu eng ta ten thiam a chhunah tih tur lo nek lo. Tlaiah a puan tur kha kan en mai a. Kha kha chhunah tih tur lo dang lo ka awm ka khawsa vel mai mai hriau hriau vel mai. Ka tia eng ta te khan mi chuan an thiam a. Mualet ramah sawn a bawm lui kamah sawn Pu huan ka nei a, chu chu ka han tho teng ka tia, Pu Taihnuna lungleng veng piah pa chuan heta tanga rei em pu ka tangin engtin nge arbawm lui ka va Pu huan i han tho ang a ti a, ka han tho mai ang ka tia, tukhat chu zingah ka tho a, Ka kal ta vang vang a, mahni inchhin nan ka tia, rek puk atang khuan, rek puk atang khuan chawl nge leh in hi ka thleng a, mak hi ka tia ka lawm khawp mai, hei ka chu te hnenah pawh chawl nge leh puk atang ka rawn thleng tur hi ka chawlhna chiah ni ka tia, tikhan chaw ka bar a, Mual leh lamah ka phei leh ta zar zar a, ka va tho ta. Tichuan tlaiah ka haw leh ta. Inah thingpui ka nin zawk a, tlawng pan chuan ka liam tha leh ta rei a pukah bawk chuan. Dar zat vel nge thei la? A thim that that tawh thin, rei a puk ka tan chuan. A pui hle mai chanchin a tawrh chu. Tunlai ka ngaihtuah chuan tun hnu a kan awm dan te kan chak tawh loh zia te ka ngaihtuah chuan Khang lai hun kha engtin nge kha thian a ka lo tih mai chu. Chu kan ngaihtuah. Pathian malsawmna ropui tak a ni ka ti. Pathian malsawmna liau liau a ni chu. Khang lai hun chuan hei Pathian malsawmna ka dawn ropui zia chu khawsik khan kum 30 vel chu khawsik miah loin ka awm a, khami lai hun khan khawsik hi kan la ngai lo, kan la ngai mang lo a ni. Ropui khawp mai. An ropui zia chu tiang kan sawi anga i tlawng khuh kan veng atangin kilometer engzat nge ni aw ka chiang lo a. Malai tun hma mel khan mel thum. Mel thum a ni aw. Tha lai vawi khat chu ka kal ve tawh a. I zan khat riak hi kan zu riak a, Tuichung puk an tih ah khuan ka haw lam chu ka chau chhe deuh a, darkar thum darkar leh bawr vel kha kan kalin ka hria. Nang chu chu Reiek puk atangin hetah inah khuaah khua atangin Arbawm lui kamah Arbawm lui kam atangin inah in atangin tlawngah nikhat thil thuah tikhan a ni a nikhat thil thuah tlawng atangin Sawtah Arbawm lui kama Fuan kha i va enkawl tih la a ni maw? Chu chu a ni ber a ni chu tiraw? Pui hle mai. Pui tak a ni, pui tak. Insawisel na i nei miah lo maw chu chuan? Pui teh a. A ni leitu zan tak chu Inlini zan hian a nia, chu chuan kan kan lut ta Ngapuan kha. In man tam em? Man tam khawp mai. Aw. Kan upa Pu Ruma chuan e Tima, nang hi chuan i lut ngei ang i tum ngei mai. Nei ka pu Liva hi kan vengah chuan upa pawl ah kum upa lamah chuan upa pawl a ni tawh deuh mai a. Kum 74 Kum 74 aw chutiang vel chu kan neih tam kan neih tawng Pathian lo chuan kan neih tam em em tawh lo upa pawh an upa zinga chhiar tel lo ni ta chuan i chanchinah khan Kan lut chilh tak tak tawh dawn a, han nuihza thlak tur deuh lai a awm em? Eng eng nge han sawi lan chi te awm em? Eng nge ram ar? Chulai bawr vel chuan chu ka chumi kum pawl tho chu ania fapa hrik chal ka um a chu chuan ka fapa Seia Seia naupan lai ka hruai a khawmi tha zel lui aw tha zel kai lui leng ke hnuai insukna thlang leng ke hnuai chuan a rawn tlan phei zut zut mai. Aiawt kha kan en ka hruai a se kha. Kha kha ka zuk hmuh kha ko ang rengah hian ka ka hngaawt ka eu thla tawp a, ka chem ka keng a, ka zuang thla kha ka um phei ta a, tlan man vawi khat ka sat kher a, ka vawi khat sat a, ka sat thawi a, a la tul lo a, tlan phei leh zel kha. A tawp ah chuan ka va sat lui, ka sat thut a. Va rit maw? Aw, va rit chal. A ban reng ah in a ban theih chiah kha. Ti chu i insawhna lo mi khaw leng i. Sawhna lo ka kut, helai ka kut hnung hi ka vain ah khan lung ah ka tauh a, a khawk hlawk mai helai. I in hle ni maw va rit che. Um phak kha ka ni zing tlat a ni. Ni leh i tlangval lai i lak viau mi? Lak leh lak la thiam lak awm lo. I lak a nih ka ring tlat. Nu ni leh nula han in tlangval lai chuan nula te pawhin rim anga tiraw? An rim bawr vel te kha sawi tur te awm em? Vanlai chuan vanlai chuan hei vaihlo zir hi maw tunlai hi an ti ngai tawh lo a nula vaihlo an zir tir reng reng hian maw An tlawn vek an mahni hian. Hmeichhia in? Aw. An tlawnna atang hian an chutah chuan a hring an tlawn hi hmangaihna an tia maw? A sen kha a chu a tha vak lo a ni. Aw, pui a tha lutuk. Aw, samzai. Samzai. Samzai tlawn ngat tawh hi chu pui deuh a ni. Ni leh tah chuan samzai an tawn chu engzat ngei tawn? Ai khai ka tho a tam lo. Ai engzat ngei tawn hrim hrim kha kha a ni nakinah i tu leh fa te chuan Ka pu chuan sam zaiin tikhan maw hmanlai chuan i sawi dah nula rin chuan a hringa an tawn chuan engtin nge kan ti ang? Hmangaihna. Hmangaihna a ni a. Ka hmangaih che tihna ang deuh a ni a. A sina an tawn erawh chuan a inhnarna lam. Amaherawhchu samzai an tawn tawh ngat chuan ih A in eng nge tunlai tawngkam takah relationship kha an inkungkaihna kha a tha tawh hle tihna a nia. Chutiang chu i tawng nual tura ngai ta ila tiraw. An tawng tam lo chutiang lo. Ka awi lo i tawng ang, i tawng teuh ang ka ring tlat. Ni leh hei i chanchinah hian Sipai khan an man tawh che tawh. Khalai chin kha hriat a chak awm a. Nge sipai thui sawi thui deuh chu a ngai dawn a. Aw pawi lo pawi lo. Aw ram buai lai khan nia ram buai lai kha chuan inrin man mai mai kha tam a. Chu lo tang ramah khuan thlai hmun ka nei a, ka thlai hmun vauah khan puk a awm a, tah chuan mnf ho khan thawmhnaw puan than leh pheikhawk te an lo thuk ru teuh mai lo nia ka lo hre ka hre miah lo hriat pawh mahse engemaw report a awm avang khan an zuk man ta an sipai lo kal khan. Buk aw. An zuk man chhuak ta kha kha a ka vau a, an zuk man a nih avang khan min man ve ta duat mai ni. Min rawn man a zanah hian i vau ah hei enge ho bungraw dah bungraw chek khaw kan zuk man a i hre tur a ni. An ti a, he ka hre lo zawng lo an dah ka vau a ni na, chutiang an dah ka hre lo ka tih pawh khan khang lai chuan ka hre lo tih khan awmzia vak awm lo a, i hre tur a ni an ti mai a, tikhan min man ta a, veng piah kan khaw piah ta ah sawn camp khan nei a sipai khan Lungtlang chhakah sawn tah chuan kan riak ta a, kan veng kha kan veng kha kan tam ang reng a, kan tam ti mai la pali pali kan nia u Thangchhuana a nia u Chhinga Lalhriata Rema an thi vek tawh a nih chu aw kha kha. Kan thianpa Pu Lalhriata kha tlan chhuak ta a sipai i satat kem a kan awm chu. Khawiah nge kem ah chuan in awm? Chu kan veng piah North Lungleng chhak Lungtlang chhak ah chuan aw kem an nei a aw sipai aw an sa a tah khan a kan a tlan chhuak ta. Sipai khan thinrim nasa mai a, keini kha hmun khatah rem a nei kan awm a, chu chuan Hriata leh Thangchhuah leh U Chhinga kha a hrangin an awm ta, Hriata tlangchhuah vang khan min rawn min rawn hlawh tel ta vek a ni, min rawn vawri bawrh bawrh mai ti khan zanah khan min hnung kher a ruakin Kan kekawr te chiah kan ha tikhan thosi kha a ropui khawp a class tha vel khi thu run run mai thosi kha sipai ho kha chu an mu vek a thosi leh an kaih mai a keini keini erawh kha chu ruakin kan ken tawn bawk a kan kut an tawn bawk a tikhan min tawn hlau a ni mai a. Chu chuan an mut tir chu nge? Aw, min mut tir. Aw. A thak tho si se kha a thak pawh hi tawh lo a, a sa te sa thut mai pang ti ve le kha. Khua var khan duh khawp mai. A tu, a tu ka ni hnih, ni hnih kan awm a, a tu leh chuan eh A letlingin min khai ta, kan khai dawn chuan tia letlingin tikhan a heten thil an phun a, hetah hian phulraw khan kham a tah khan Puan an hrui zel an suih a, a tar zawk khan tikhan min khai ta. Mezawr khumi naka hel naka buai lai maw naka hel ti vel tu kha lo nia an mezawr kha maw ka min khai kha mi sawm min khai a. A letling chuan. Aw nia khai kan chiah tang khan chhipah hian tui a dil ah thlan hi a dil ur ur mai a ni. Kan hnuai kha chu huh vek a, kei chu a hma khan sipai min tawk a, ka ha te khan hlek thi a, ka thinrim nen khan. Khawi chak ve aw. Aw le, an khawi ngam khan i se lo a. Ngaw rawh, ka min hlip anga hluakin mi khai lo ka tia. Kekawr te chiah ka han min khai ta. Min khai tlang phei ta ti khan a rei duh khawp mai a min sawm kha. Rei duh ngawt ang. A tir a tir hmasa tang khan kei kha chu ka buai chin lo reng reng ka min ngaihtuah vang vang thin a. I hrisel. An han a la piah khan min sawm nia an han pherh ta ka thinrim reng ka buai bawk si lo. Ka thiante kha a rem a phei chu ka bul chiah khai hian an pherh kha A buai a ti khan an thap vang a sipai ho kha tui an lei a, an lei hah ve thei lo. Midang ho Thangchhuah leh Hriata leh U Chhinga pawh kha an khai a, an lei tho a tuiin tho pakhat mah khan awm lo. Kei kha chu ka thinrim lian pherh khat in ka piah. Min han pel kha kan ding at mai a, ka phei a, a piah khan tui dah nan nei a sipai ho chuan ka va inbual ka ni leh tau tak tak a, ka thinrim kha. I tau, i thinrim ti tau bawk si kha. Ka buai miah bawk si lo a, chu chu kan inha nei kan zu vang vang a ka thu a, an lei zawng kha rawn phei vung vung a min rawn hmuh kha. Kan mi rawn hmel tam a ka banah hian e mi van nei tawpin i lawm rawh min tia maw? I hriselna a tha lutuk. La ka hel ka hrul ka a let ni kha ka khai pakhat mah kal ka hre lo tih ka hre lo. Lawm rawh mi van nei tawpin min ti. Chuan kan chhuak a khitah Chaltang brigade ah khan min tlan tir leh ta. Chu chuan zing te maiah hian vaivut tah hian kan a chhuat kha vaivut a ni kan tal pawl khawp a. Chu chuan Ka lu hi kum thum ka su tawh lo a, ka su ngai lo a chu lai chuan kha kha mak pawh hian ka ni a, lu ka su ngai lo ka ti. A thak lo mi? Thak nang lu phut te ka nei ve miah lo a, chuan sahriat chu ka thih miah lo a, tui hi ka ti ka ti hua ka ka khawih mai thin a. Chu chu chumi kan chhuak chu suk lo hrual ni tawh hek lo, vaivut kha min changkang i khat a ni mai a, kan chhuak kha Pu Sa U Sanga te inah ka lut phei a, ka ka sut a U Sanga. Aw chulai U Sanga i tih chu tum e. Aw Rinrami pasal Republic a ni. Aw ka nau pasal chu a ni chu. Tah chuan U Sanga nen khan hei ka lu hi kum thum ka su tawh lo a, kan su nge aw ka ti a, mak hi ti khawp U Sanga khan kum thum suk loh chu nitin ka su pawh hi ka buai na che a ti vel chuan ne thalai bawr kha Pathian malsawmna ka dawng a hrisel. Hrisel hle mai chu tiang khawpa sipaina an hrual che pawh chuan nang chu Min sawm a letling in an khai che a, chumi hnu pawh chuan i va inbual a, meizial te ila zu thei nia. Nia hei zu thei. Ka buai chin lo reng reng. Pui hle mai. Chuan maw hemi kan khua lunglengah hian tu tu nge tunah hian i rualpui lo awm? Ka rualpui chiah chu hetah chuan a lo tawh lo. Lalnguri a nia khi Aizawl ah khian a awm a. Upa Deng Upa Deng Thantluanga Nupuia unaunu. Pi Thanzami. Pi Thanzami chu. Pu Arela. Aw Hlimena khian. Hlimena aw. Chutia i rual khat hi kan dam a, hei kan veng ang ngawt pawhin pali pali an thi tawh an an thi tawh an thi tawh. Ni leh maw nupui lo nei ta a, i nupui neih hnu hian Nula i rim tho e. Rim ka vak reng reng e. A kan sawi sawi zahthlak awm chuang mai a, a rim chuan rim kha ni maw. A hmanlai te chuan tunhma kha chuan. In rim tho lo maw hmanlai. Pathlawi pathlawi ho hi tlangval ang tho in an nula hian rim tunhma chuan maw. Pa ho maw. Aw pa hian. Chuan lo duh tawk kha chu an awm ve tho chiang a tiraw? A dik em? Aw chula entirna ram buai lai zan chin te pawh kan lut dawn a ah eng emaw han sah te ni em sah kha i nei nge hria aw. Ku Siama kan lak pa, Ku Chunga, Ku Chunga pa, Chunga pa leh Abrahama hi naupang harh tawh tak a ni kan hruai a. Chu chuan khawmi Haipui bul kawn chhak ah khuan a kua kan lai a. Ui kha va lut thin a, uk dut mai. Chu chu Engtin nge ni anga te ku Siama khan mei ni ur ila a a ur hlum thei mai tia tia a hlet kha kan hlawh tlat a. Tichuan mei kan han ur a a lo chhuak chuang mang sela mawl kha kan hawl khat tlat a maw chhuak thei lo tur khan. Tichuan ku Siama hnenah khan a Hei hi i phawi mai che ang, a khua kan hawl hi i chu an awm ngei a ni tih kan hria, chengin ka lo chang e ka tia. Pu Siama chuan he sakuh a khua atanga chhuak chu pasal thain silai cheng kauin lo kau ran mahse an hmet hman miah lo an tia sin. I sat hman teuh lo ang a tia. Pu Siama maw? Aw. A ka hmanin ka ring tlat. I phawi teng ka tia. I sat hman ang maw a tia. He hman ang ka tia. I chhuah mai chuan ui awm dawn te ni a tia. He ka chhuah miah lo ka tia. Ka ring tawk ve leh chu. A kua kha ti lo chang a ni maw? Aw. Ka ti khan thingtuai kan rawn khan phawi ta vek a. A rawn uk dut dut a. He ni Kan lai a, khup kawng thleng tur khan kan lai bawk a. A vung khaw ko tlang thlang lamah khan ka lo chang tlat chian ka keng a, ka thing khi a. A rawn zit, a rawn up dut dut kha, a rawn chik zuk maw ka nu vai kha. A hnar kawn ta mai chhum vawi a ka lo sat a, a a tla tup mai a, a tal chur chur mai ti khan. Kupui nge? Aw kupui. A lian ang tur, a lian ang tur lo, engtia vel nge nia? Hei kuphung an tih ang chi hi a nia. Tikhan a takir khan rawn luk leh dur dur mai, chu la awm a ni pahnih ni. A ti ku siam a khan ngaw rawh, i hei hi chu eng emaw ti takin i ti ang. A vang em mai a, i hran hman tawh lo ang hei chu tia phei zawk ang chu ka hmu a ti a, ngaw rawh i lo ka lo chang leh le ka hran hman leh tho ang ka tia khan ka lo thing thi leh ta a ni, i hran hman ang a maw ka tia ku tia ka che hman ang ka hran hman leh tho ang ka ti a rawn up dut dut leh a rawn chik leh zuk. Kan hmai hian hnar kawn a rawn kal ka tlak thla leh tawp a tla tawp mai zuang kang lai kha a an ti run vat an ti ran ta mai pahnih khan mak khi ti khawp a pu siam a khan engtin nge kha kha i pai hman ve a tia. Silai pawn an kap hman lo a ti kha. Nang chuan chemin vawi hnih ngawt i lo fik hman tihna a ni. Chu chuan kum engzat bawr vel nge niang le? Kum 30, kum 40, kum 40 vel kan ni ang. Ram buai lai bawr vel kha a ni ta maw? Mahni tawkah mai mi chu tuk tlawm lo mahni tha tawkah chuan an vang lai ve chu a ni mai ang chu. Umm chuan ni leh maw umm hei i naupan laiin tu tu nge i kawm thin? Hei eng a te lam chuai lo a te kan tluang a te. Pu eng a i pu bua pu bua sawi pa. Aw eng a rimawi a. Rimawi a chu tlang a pa. Tlang a pa. Chuan upa deng kan tluang a. Aw Chuan Lal chuai lo a. Pu Lal chuai lo a chu Pu Lal Vullian a pa. Chu ho te nen chuan inkawm thin a. Inrual khat ang tho in ni maw? A nih chu. Chuan ina naupan laiin tikhan hei inkawm chho ta, in tleirawl hnu, in tlangval hnu in inkawm chho zel em? Inkawm chho tho e, kan inkawm. Aw, mahse kei chu tlangval Tleirawl kan han ti chhoh zawh tlem a kan han kan chan deuh kha chuan ai upa kawm chi ka nia, ai upa thleng a, u thla lal thleng a maw khang te kha ka kawm ka kawm te an nia. Ni leh maw i i tlangval emaw i naupang emaw i upat tawh hnuah enge i thil tawn a Nuam i tih i hlim ni ber ang kha han sawi tur i hria em? Ni nge ka nuam ka tih ka lawm em em na chu ka hlimna pakhat chu sanghal bu kan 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 hual a, sanghal bu khumi Thaltui leh mual mau hak mual ah khuan bu nei a. Hemi thaltui leh. Aw hemi thaltui leh mual ah hian. Bu nei a kawl ah khan maw chu kan in an hmu a kan zuk hual a ni. An zuk hual a. Engzat in nge hual chu? Pali. Silai in keng em? Keng lo fei ram buai lai bawk a nia. Silai kha awm hek a lo. Fei kan keng a pu chhunga ho kha kan nia. A ni khan kei kan keng theuh a, tikhan he lamah a a hmu kha hetia helai ang ah hian ni ta se, he lamah hian khawh pawh heti zawnga khawh turin kan ti ta maw? I khawh khan la mai lamah thei a chau a. Khawh a va har awm ve. Aw, tichuan kan saw lamah pahnih helamah pahnih te kan tlang kha. Ih a rawn che tlat mai buk a, kan inring khawp mai a. Ni leh maw chulai tak chuan sanghal bu chu engtin nge awm? Pawl ah, pawl ah, pawl ah khan bu nei. Pawl, pawl kha tian lianpui a awm ta a. Aw, aw, pawl chhungah khan a awm. A chhungah khan a awm tia maw? Aw, sawmnga vel hi nia. Aw ka hrethiam e. Chu chu an che tlat kha kan inring khawp a. A thlang lam kha a tlan thlakna tur ih pawl a kaw lam kha a ni ta maw? Kan inhring kan hleiti bar ka keng a kei chuan a rawn che leh dat kha a rawn chik thla zuk mai a, kan khawh kha ka khawh fuh ngeiin ka hre zel a, a ngel thla lo lo ma kawrah khan ka thiante khan Tu khaw nge tu chhungah khan hetiang an ti far mai a, pakhat mah khan fei khan thlah hman lo a. Nangmah chin thlah a sia. Aw, hei ka fei chu ka thlah a ni. Ka khawh hman ka hria ka ti ang aw. Chhungah khan i kil khawh hman a, a tia Tum zuk chu ka hmu a teu chu a leh thla ka ti khan a fei kha pu a, a dar tak a ka lo thaw a, van nei sia hi chu chuan ka lawm khawp mai. I vawi khat khawh hlum na ni? Nge vawi khat khawh hlum na nia. I lawm viau a ni maw? Lawm tak ka ni. A nuam ngawt ang tiraw? Chutiang a sanghal sum nga bawr vel fian khawh hman chu chuan a thi kha luiah. A lo awm nge engtin nge? Aw chu lui kawr kamah kawr khu mauhak kawr a maw? Kawr kamah khan kei nen khan lo thleng an zuk la chhuak a. Aw ka phawi a har khawp a ti bar nei hi nia. Chumi kum tho bawk chuan tum khat. Chu chu kum engtik kum vel nge ila i hre i hre tawh lo mai thei. A kum ta kha kha ka chiang tawh lo a ni. Ni e a hriat ta har tawh ang. Khami kum bawk chuan chumi kum ah a vahsan lak January thla vel a ni ang chu. Chu chuan ka lo hmat kal tur kha khumi. Sangte huan mual Thangchhuan tui khuah kam maw? A khawn chak deuh tang khan rawn tlan that chak deuh mai hian i tak ni awm ka tia hreipui ka pu a. A rawn tlan rawn hang thla zawr zawr mai sangha la ni ka tia ka ipte ka pai rawk a ka um thla ta mau hmunah khan thlang deuh fe tuna thlang thlang daih khu niin ka hria. Ka zuk sa hlutna kha hreipui leh zangah khan sa ka tlum hmak mai. A ngek rawng rawng a, ka lawm khawp a, sangha ka sa hlut ka ti. Ka nen chiang a phivawk a lo ni. Phivawk kha lo ni phivawk lian ang reng. Phivawk lian. Chu chu engtin nge a i tuan a tha hrim hrim ka ti. Mau hmunah chuan i te dah Hreipui maw? Hreipui nen khan i tlan thla tawp a ni. Mau hmun kar, mau karah in tlan i tuan a tha hrim hrim. Phibawk chu i tlak si lo mi? Kha kha aw zawh ve tluang a pa pu lai ta thang ah kha ka hrilh a, a i zuk a hlim a nei lo chuan hlim nei lo chi awm a nia, i zuk chan ang hi ang a ti a, ka pa nen khan pathum in kan zuk chan a, a hlim hre miah lo in kan ei a mak tak tak, a dang a a hnu a ka kan tih hlum leh chu phibawk ka ei thei miah lo. A hlim na ka ti maw? Ka pi bawk ka mak kal reng khawp mai. Chanchin hi chu sawi tur chu i ngah khawp mai a. E vawi khat a han sawi zawh sen vek chi pawh a ni chuang lo a. Thil dangah kan pakai lawk ang a maw? Politics ah in lo inhmang ta. Politics ah entir nan Congress, mnf te tunah chuan hei party ding thar zpm te lo awm ta. In Congress in tlin tuma in in tlin lo tuma eng in tlak hian engtin nge in rilru hi a hnual hnawk em? A hnual deuh e. Engmah tih nawm loh te pawh i awm ve a awm em? Politics field ah engemaw zat i inhmang a maw? Ka sawi duh zawk chu maw engtin nan politics hun takin hian in an inhmang ta tah chuan tlin in ring em em si a in an tling lo khami lungchhia ang chi kha han awm khawm a han englo kha hre awm ve viau lo maw. Mual leh Tangphu hianin ka riak a, radio ka keng a, an rawn thum dap dap thlam ah ka dah e, Tangphu haw atang khan ka ngaithla e, an rawn tum ta press kha tling ta si lo, thlam pan kha hreawm duh khawp mai. Ni leh in tlina in lawm ve thung, i lawmna ve thung. Tu tu candidate in nge? Chuan. Pu Zoliana tank te. Kha Pu Zoliana tank te kha Congress ticket a tling a nia maw? Hemi. Zatek bial an ni lai. Kha tank te khan an lawmawm ve duh a. Pu Kesha tling te pawh kha kan lawm khawp. Ni leh maw? In tlangval lai hian guitar han ah chhuah te hi in nei ve em? Nei e a, guitar chu kan ak ve reng mai. Aw. Kan I per thiam em? A thiam mahni la sak chu kan per ve mai chi nia. I hla i sak chin chung lai chuan i la hre thei. Kan sak chuan hei love song ah te. Aw love song ah chuan eng hla nge a la kha chu hun lai a la hit deuh ber a i ngaih pakhat. Tlangval kan sak khat tama a kap hret hret tawh ang lo. Umm nia hriat hriat kha har tawh hrim hrim dawn a maw. Thil upat lam hian thil kal tawh hnu hi hei kum sawmsang in kai tawh chuan hriat lai chak miah tawh lo kan lo theihnghilh kan lo theihnghilh thui tam thei khawp. Ni leh zawhna mawi lo ni lo se la maw? Ka pi pa hi i rim rei em? Engtin nge i bum chhuak nge eng a dan pangai in neih? Dan pangai chu kan neih dan chu hei ka pahaw hi palai nia chunga pu kha maw? Khan kan sawi rem a. Chung lai chuan Aizawl Aizawlah khi kan in kut hrui kan han nei thin a. Aw nia kha hun lai kha Mission Veng Biakin puiah khian an in tlangpui tur aw. Biakin pui khi te deuh tel a ni chu pawh chuan a bang kha chu tel chu niin ka hria. Pu Sakhawliana Pastor Sakhawliana kha i hre ta lo ang na. Eh kei chu hriat ngei lo. A rei tawh e. Chumi kutah chuan biakin hawngin in inkut suih ta a, aw. Chuan i ka pu lemah hian biakin hawng ngeiin chu nupui te Mission Veng biakinah Pastor Sakhaw lehna kutah a lo inkut suih a. Chungte pawh chu i tu tam tak te leh i fate pawhin an hre lo maithei ni tiraw? An hre mang lo maithei. Sakhaw liana Chuan sakhaw liana kutah nei kha kan nia. Aw. Ni le kan khawtlang hi i in naupan lai ngaihtuah leh in tleirawl lai ngaihtuah chuan a thang i ti em? E, thang teh reng. A kan naupan lai, aw kan tlangval lai pawh i ti ta, i ti ta ang naupan lai chu sawi ta lo la. Tlangval kan ni ve tawh pawi insawm, insawm nga vel kha kan nia. Hei khawdung kan khua hi a thlang ta berah khu Mayonga te inkhu nia. He lam hemi rualah hian hei Rotluanga te hi ni mai a. Aw kawng dung zai zai hian kan awm. Aw in inpui kha kha khan mawng ber ni mai e. Saw UPC biakin sawn ni a khitah Pu Thangchhuana in kha ni leh mai a. Chu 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 nia kan tlangval lai pawh khan chutiang chu nia tiin Khang lai chuan rang vawiin pawh la awm lo hrim hrim a. Chung lai ngaihtuah chuan ngawi teh kan zan leng te kha hetiang thing zingah hian kan kal mai nia light nei chuan light len si a bawng e khi khat A kawng dung a hang khawp mai nia, bawng hian an dai, an dai phelh hlawih hlawih mai nia. Tun khat phei chu Kisarela te kawtah hian bawng khan lo bawk a lo nia, ka va rah kha an ding thut mai a, bawng a chungah khan ka ka chang thal ti ti kha ka awm a, ka tla a, bawng Bawng pa kha lo ni ngei a, ka hlang an tlan vak dawn thim bawk si. A rak seuh a si. Chutah a lai hun te an ngaihchang kan khaw thianghlim zia te maw. Tunah chuan ek hmuh tur a awm lo ha. Ni leh chu laiah chuan maw? Aw ha then pawh hmuh tur a vang tawh. I hun tawna hlo i neih. Hlauh hei enge han hlauh deuh ang chi han phut han phut dawr ang tur ang chi kha i nei em? Ei vak lo chu chu ni deuh mai chu chuan ka hlau khawp mai aw pa kha ni sia maw min cement tih te kha hlauh ta maw chutihlai chuan khang lai hun nena tur hun hi chu a. Van ram a ni ringawt tawh lo. Ni e, Pu Rualkhuma nen khan i inkawm nasa tawh lo. Aw. Pu Rualkhuma, hun tawp lam hei kan hnaih dawn tawh ang a, i a tul a nih chuan amah pawh hi kan la ti zel tur a ngai ta ila tiraw? Tiraw. Inkawm te pawh kan la chhunzawm zel tur a ngai ta ila. Tah Pu Rualkhuma nen khan thian tha tak, in best tak kha in niin ka lo hria. Tah chuan eng emaw han chanchin in chan in pahnih chanchin a han sawi duh i nei em? I ngai thin em? Ngai thin e a, khawng a chu mi mi tlawm ngai a nia ka tluk lo khawp a khung a chu tlawm ngai tak a nia eng emaw ram vani khua han thil han insem te hian a Lang la hmasa rawh an tia kei kan ti ve bawk a, kap ka tluk lo a ni thin a, mi tlawmngai a nia ni kha pasal tha a nia, sa te kha kap thei a, eng emaw sa kah te kha kan insem savawm te pawh kha kan kap dun tawh a, sa tel leh tlang hnuaiah sawn thei seh rek la. Ania a kan zui nasa hei a lu piah te hian a sur hretu a kan vengah chuan a tuk a sur hretu hi an awm lo hei tuna kan lu pi in sak te khu khunga hma lak na hi nia ni vek a pu lu hruzaua kha a lo inkawm thiam a ti khan chu bakah Aizawlah Hmelhriat te lo nei a, hei kan bike te darkhuang te hi ama suthawn atanga nei vek kan nia, hei MUP lam han sawi phei chuan a Rualkhuma chu a hma lakna a hnung kan lo zui ve mai mai ti khan a hma lak vek ka heng changtlung ve kan nia, kan bungrua zawng zawng te pawh hi maw. Ni e, chulai chuan MUP hian mic amplifier te microphone te pawh longhorn te kha nei a, chuan darkhuang te tin no te pawh kha nei tawh bel pawh an nei a chuan ih tunah chuan tunah pawh MUP in in nei ta heti pawh a pawimawh ka ti chung chu in lo hma in lo sial tawh na a ni ta a a tunah chuan lungphum pawimawh tak in phum Lungleng tan nakin a MUP member la nei leh zel tur tan pawh an sawi reng tawh tur a ni dawn ta tiraw. Ni e. Hei sawi sawi van chin lo MUP an sawi chuan Siamkunga Pu Siamkunga hi kan zui zo lo hei hi a ni phei chu hei Rawlkhuma thih hlui tun thlenga kan MUP khai Tinungtu, engkim a hma latu hei President a nia tunah Pu Siamkunga vang hian MUP hi kan tiang hian mi beng tuk thut zawng lo kan kei khawp bil tawkah chuan kan Siamkunga kan hma latu Pu Rualkhuma nen hian tun thlenga min hruaitu a la ni ta char char a Pu Siamkunga hi. Keini kan lo upa ve deuh tawh kan zui peih kan chawlhsan ta hian ani hian hma a la hruai ta char char a a ropui khawp. Ni e tikhan tun tum atan chuan kan duh tawk phawt ang a, hun tha tak mai hei ka pu Lima hian min pe a tunah hi kum 70 leh kum 70 kum 79 a ni tawh a, hei kum a ral tep tawh a Pathian khawngaihna zarah kum 80 Nakum a ni mai dawn a tin rei tak min dampui se kan duh a, vawinia hun chep tak karah hun hlu tak min pe a, tin a hun tawna a thil sawi tur pawimawm te pawh la sawi loh tam tak a la nei ang, chu te pawh chu video leh a remchang chuan kan sawi zel tur a ngai ta ila a tha awm e, hun tha tak min pek avangin ka lawm e aw, hawi che mai ang.